Hei hi tuivawl mawng a ni. Zawng in thlangah zawng in leh West Phaileng inkar inkalpawhna kai a ni a. Khi lam khi hnar lam a ni a. Hei hi luite in a rawn fin a. Hei maw eng luite nge? Hming a nei em? Khu khu mawng lampang. Hei kan riak lut dawn a, rawn zau a chhing a fei nen tin mawi a, hemi zawng in khu a awm sa a ni a. Chuan tunah hian kan thleng thla chiah a dar khat leh minute sawmli lo ti a mi kha. Tunah hian dar khat vel a ni a, darkar khat leh minute sawmli bawr vel kan kal a ni khu atangin khu lamah khuan kan chhuk thla zel ang a. Suar sia tih a awm anga tah chuan kan innghat dawn a ni. Kan hah ang reng khawp mai. Kan thu hle hle mai kan chairman a tel lo a vawiin chu. Tlemin kan boruak a danglam deuh hlek. Duhawm seng sawng khawp mai. Aw chingte kut phah chen e. Ngun tang a ni lian ber hi chu. A tatupa tang tho. Tiang hianin hei sing pawh phur sau sau khawp mai. A nuam ham ham khawp mai. Kalkawngah kan ha viau nangin a sangha hmel kan hmuh chuanin hah pawh kan hre leh tawh lo nih hi. Kan chairman kan ngai hle mai vawiin chu tel lo a hengte hmu ve se kan va duh ve aw. A indelh thu nasa a ni heng hi a chiang lo ve. Hit tam ve vel a indelh thu a ni. A lak tet nan kan la mai mai a, lian hlawm deuh a ni the theuh a. Hei hi kan thlen tlai a, kan zanriah a ni. Umm hei seng sawng mai a, tihian kan han tia tui hang te hei tui dawn nasa a nia. Umm ei dawn vel a ni. Vela khu an lan dah bawk a hei tlem kan tih bang kan han rep bawk a hei theh theh mai a. Awle hei kan sangha man chu le zan khatna a nia hetiang te hi kan man ve a ni ve theh thaw a. A then hi chu ngun tang te a ni a a kan manna lai vel hi a lung a khawk rawk lutuk a kal a har a chuvangin aw hei chhingana buaipui vel a a kg khat tling tep mai hei chu umm kawt dang kha en ve teh mawi a. Aw tikhan ah a hmuna awm ve lo tan pawh hriat thiam theih turin tihian a thla te hi kan han la vel a nghangha hrah hlir an ni. A mawng tak hi kan zuzian thleng pha lo a, a inthuah thip tlat mai a hei. A tha the thaw hle mai. Ah. A vai hianin kg sawm a chuang ngeiin kan ring. Umm khi khi sei ve the thaw deuh ni khing pawh khi. Vawiin tlai kan hmeh bang a ni. Vawiin tlaiah hianin vawiin tlai khanin kg engzat vel kan man ang? Kg thum vel a ni ngem? Kg thum aiin a tam mai thei a chuanin eh. Bel khatin kan chhum a, ei nghek bawk a, a nei bang an rep a ni. Umm duh tawk hrih phawt ang aw. End of this one. Hei a Pathian te hianin a khawih ning thei lo a ni ber mai na. Hmuhnawm a ni, a lian tha hlawm ang reng bawk sia. Ha the thaw mai a. Umm hetiang man hi a khat khawp mai. Hetiang a tam hi ka man ngai lo kan la ti fur mai. Le hei sangha kan tul a kan thil a kan thil zo a kan rep ta meipui kan chhut duh a hei mawian mawian mei an tuah tak tak a alh nasa mah mah chhing an rep peih tawh lo a tula thil peih tawh lo a. Zana hawp mai mai a tui hang a te hei a siam vel a ni thu. A te nawi vel chu khup vel a, a chhum tawp dawn a zan zanin chu ei kham tawh mah ni se. Umm ke chan ve tha zet a nih chu. Le heng ho hi kan sangha rep a nia. Thet thet mai a, an bit a nia. Buaithlak khawp mai kan rem leng hram hram a ni. An nalh ve thi thet a nia hei. Hei te kan sangha rep ho hi. Ka khung tuam lo mai. A awm in awm lo. Singan a ti peih tawh lo a, te nawi zual ho chhuang tawp dawn a nih khu. In dawn hian in in zawi mai. Kan sangha rep sa te a dahna tur paite reng te an buatsaih mek a ni a, hei pu LC pawh khi a awm sang khawp mai lungpui chungah a tah ah khi a buai khawp mai a hei pu Ramzau te hei hnang an hlai a chuan sawtah sawn mawiah pawn a tah bawk a saw kan sangha hman kan hawnna turin hei kan han tah vel mek a ni. Kan awmna hnuai chiah hian Pu Ramzavan hnang a hlai mek a, hei kan buk a ni a, kan awmna hi lungpui lian deuh mai a ni a, a chungah an thu bawk an buk chu khutah a ni ruih mai a, a sang khawp mai. A vel pawh a la ngaw tha khawp mai a hei thing lian pui pui leh mau a awm khup mai a kam vel a lui dung kam vel hrim hrim pawh ramsa te sava vel tena an duh zawng chi tak a la ni a. Umm hle tunah hian hei zing dar engzah emaw ni chu nia kan hre mai lo mobile phone te kan on tawh si lo va thaw kan tin tuah ta a. Zing dar ruk vel nia ngem aw. Nge ngai ten ve. A dar ruk velah ngai ang aw. Dar ruk velah ngai zai la. Haw turin kan insing sa a tih hian. Umm riakah pawh in ngai mai la pawi lutuk chuang lo a. Helai lung atang hian kan chhuak chho nga. Tui lamah kan haw dawn ni. Sangha kan rep sa kan man sa hi. Hei kan han rem a. Ka te ta a ti hian tunah khuan pakhat ah khuan an dah leh mek a heti ang hi bawm khat kan rem khat tawh a saw lai sawn hnuaiah a khung tawh a bag ah sawn hei kan rem leh mek a ni tui hmel khawp mai tun tuma kan sangha hman hi a hringin a vaiin in kg 16 vel niin kan chhut kg 16 vel manah kan inngai duhthusam kan duh ang kan beisei ang tak chuan kan che lo nangin a kan hlawhtling thawkhatah chuan kan inngai a hei hi kan sangha rep mate a ni a hei kan buk a ni a. An lung rep rep khawp mai heng lai hmun hi lung karah kan riak a ni kei phei chu nizanah khan helai an sangha remna lai vel kawt khan ka mu tawp mai a ni a nuam zawk ka ti a tui hmel ser sawr khawp mai umm inrem len e. Khawi thin a lawm tawh? Khawi thin a la awm teuh bawk sia. Hei hi kan insem hma an han dah dar vel a ni chuan hei kan rep sen tha cher chawr viau mai a. Engzat tak kg engzat tak ni ang maw? Kan hmu hrin lo a. Umm. Tunah hian Darli leh mi sawm a ria kan hawng lam Phullen kan khua kan lut tan chiah a kan lui kal Phullen khua pawh ni tla lam a ni tawh a ah nuam rei rei khawp mai Phullen khua veng lun lai kan thleng tep a ti hian. Tleirawl ho pawh min en duh khawp mai an nui sai mai a khal tu pawh hi an en deuh bik aw ni chiah an hnung a mi lo min en Kan la haw tluang zel a, Phullen kan han pel deuh a, hei Thanglai lungkhua khaw lian lem lo tak mai an lut leh mek a ni. Thanglai lung hi anmahni hi chuanin ka hriat dan chuanin ka hriat dan chuanin Phullen South an inti thin a, amaherawhchu. Thanglai lung a origin tak chu Thanglai lung a ni. Heti lai hi an veng lun lai thla ve deuh a ni a. Mahni bike lo khalh tur bak a hmuh leh ang chak Ka rin aiin an tam thanglai lung hi in ve khawp a ni hei. A nuam tham ve In khawte ve ang reng tak si ah chuanin a inhir tam ve ang reng em em a. A tena an tam a nia. Chuan heng lai hi a kawn lun lai ve a nia. Aw. Tunah hian saw ti laia kan hmuh khua saw kan tlan pelh tak thang lai lung kha a nia. A chung zawn chho a a kham lo lang ruih mai saw mawm rang kham Mizoram kham hming thang tak mai a nia. Ehh. Kham hming thang pawl tak a ni. Umm lei kham vek a nia turu rei rawih tak a ni. A lan fiahna laiah kan lo theihnghilh a, hnai te a lak theih tur hi nia kan tlansan tawh lamah khan thar thawh leh hnuhnawh a. Chuvangin a hla ta deuh hret a, duhawin kan lang kan la chiang thei ta lo a ni. Hei kan kalna motor pawh a nei tupa nen. Umm ei mawlh mawlh mai eng nge ni ei aw. Aw awle. Umm awle. Tawk hrih phawt ta se battery a thaw ra tawh em mai.